YouTube channel lo thir tu te en lo om ve ni chuan kan lo pai so Krista ming chi bai kan buk chuwa hei zanin chu karil ruwa thil pakhat ron lu thut mai a chu han serve le lok kan duwa Isaya bung somwa pathum changli atanga changa zo hian pathian tu tiang him mi lo ngoi thalokang ani chuan kan na te phurin kan lungai na te po aphur ngeya nima sela ke ni chuan lungai na tlak buaka pathian buaka tire theya kan ngai sia nima sela ani chu kan bo chiat na te awangin hliamin oma kan kholo na te awangin buak thitlinin oma kan thlamuan na tura thunun na chu achunga atla a vuak na volte ti dam in kan omta ti hi karil ron lang lian me meya a vuak na volte ti damin kan omta ti la ya kha ti hian karil ron langa lian de wote u naw chanchin tai mei ron langa lian de wote u naw chanchin kan chir chuan kan hriat kan hrianga ke ni zofa te chuanin chuta chuan lalro puiler sia khan aram mi te fiana tur khan thil ati ti pokan sia chuta chuan ama kha kang thai in ain vual veka tikhan ama an hriange hrelowa a khomi te kha aram mi te kha engmang mi nge thinlung nge an put ti en tum khan ain vual veka ta khan karil ron lang taka chu kha avuak na vual khan I hei keima ni mihring nuna hian om zi a keima om chu kan sual na te kan lo ti sual to te awanga mi te na min lo hnol na sat to zia te mi ten kan tharau nun min mu sak thei lo zia te voin ni a hnung kan zui ve to a pathian minga voin ni a kan hnung kan zui ve to a po mi te chuan kan nun lui kha vuak na vuala om te kha I min chin chia saka a vuala kha min chin chia saka a vuala wang khan dal I swa chanchin kha an hlia tir tlata ti chuan I keima nia thil that chuak ve thei turan ngai lova ti chuan a kalpui te a khonbol te a mission shan te kha ler siamotin mikhwal turin an som ani kha khatiang deuh khan tunlai khovela chuan a nei deuh tura kan ngai te khatiang khan chanchin tha pawng turin mikhwala kan soma keima ni lam ei tur nei deuh tura kan hriat te khatiang khan khovel thila kan tlan to na sem ema chu tilaya karil ron lang lian te mai chu som tu kha anei lawani ler sia khan a vola a in chei dang lama khata khan lian de wote u naw hne na a thlenga lian de wote khan ei tur an nei lawa anin thlashung ema mail ling mei ai turan neya mei al en turan nei ve thu te an shila chuta chuan an so mani kha chuti ang chuan ler si lian de wote u naw khatu man an ngai sak lo khomora mi in om na tlak po ni lova khan ler sia thleng ani ti khan ler sia thleng ti han hriata kha chuan chuti ang deuh chuan ler sia lian de wote u naw tan kha chuan vuak na vola ti dam an om ta tikhan se pui chua turin an du ber thlang turin atia ler sia te ne na se huana akala se tikhan a cher ber a chi thaber khan thlang ta tikhanin ler sia te lian do te una po an lo dam chuaka an lo mi za te an kai chuang lo na chung khan mi in an jin lo khan tharau lama po chuti ang chuan hausak na an lo nei ni khati ang deuh khan mi te kan thlir dana hian he tilai dai kil khara mi kan ti te a hian tharau nun mu tur om lo fo ang ti turang hi kan in thlir dan ani to chuwang chuanin voinia ti dama om an lo ni na chu ler sia kha mi ten an hayani voinia han la li su hi kan haita
ti hi la kan soisual om lo ve mi tha te a chau te mi chan thade u le ka che chau te hian lal I suwa hi a om tura kan ngai ni hian a hriat to a chuwan chuan lian deuh te u nau chan chin atang hian in zir tur tam takin omin ka hria chu ka ril ruwa ron lang thuta ril ruwa om ang chi han puan chu lo hi chuan a hnuah hian mani hianin kan lo thei ngila a lo zia kil te hara chu tiang wang chuanin keini rongbol na nei lem lo tan chuan han zia han chin chia kil te kha han ti ve la nui za thlak te kan ni duwa chu wang chuanin pathianina tharau thiang him ompuina kai hruaina a hetiang hian chanchin temin han pe ve zeu zewa puan tur te keimania chu tiang chuan mi hi kan haina sa to don hian kan hreta ani ler lian deuh te una anga tu ma na engama an ngai lo an hmu sit te a hian lali suwa hian alo ati damna tam takalo pe ni ti la kha ler se chanchin atang hian an sei tuma hei thil hi ka duang hian kala soi thiam lowa nakina chuan keimar ril ru omang tak taka na china a fia deuh kan donang chi te ril ru omang tak kha kala soi chuak zo lowa tia kan han ti venga chan chu camera ma te hian kala zam ve deuh hleka chuwang chuan kan han tianga pathianin heng mang te hian midang tam tak te na nun kong dik kan lo zo pha nan te le keima ngei puna heng ka dona chang nge ya inzir tur tam tak ka nei ni ti hi ka hmu chhuah zel theina tur pun lal pan kan sa ta mal min som sak turin kan dila a soitu ngir po hi eng kanilova kei po chu tiang tho chuan mi nuna ka thlira mi hausa deuh te mi chan tha deuh te lo hi chu tilaya engemaw chan vo han nei tira thu han soi tirang ti tur te phei chuan khati ang chi tho kha kania ma sela voinia chuan na li suwa ina a thlen in tur hian mite bera po hian alo du ni ti la kha lian deuh te una tang hian ka ril ru ron lang lian em a chuan kan choi kham TV kan ona ron lang thu ka TV online po ka kalsana chop chilin heti hian an siam le lok ania arem fel ngai no in ka ringa don thiam hriat thiam po har mai theya ma sela pathian tharau thiang limin lo sei fe turin in thin lunga lakan pathian mingin kan dil le ni tu to le photang